Mizo helpline so karon le ta a hei tun tuma hian I bual tha chedeu mo ta na thulong tepo anyanga in bual hei mihring vun hi ni tin tuya sil le sabon ni na no fai kher hi alo tul reng lawa hi mithiam te inan se ta hriat ve thawani ya ni tin in bual lo chu hei than khati chuan mi trap le in vong thiang hlim lo ti in thren ka tam tha chuan an sei anga maro chu ni tin kanin bual hi a thu lem hrisel na lam atanga thir chuan ni tina kanin bual hi alo tul lo le an ani in mithiam te chuan soya chu ni tin bual that lo na te kha karon sei do ani le apakhana chuan hei vun atrau ve thiani chuan hei kan vun pon lang bera hriak mo oil om tur ati kema wangin vun artificial lo thei bawk ani chuan panina chuan mihring vuna bacteria ati file tuka chu thil thaber ani lawa kan vuna hian bacteria thalote rualin natna mo do thei tu bacteria tha anam ve bawk ani chu kan hriat poimo anga chuan ni tin in bual lo thatna ha kan soi vele thung do na pakhana chuan hei in bual na panchi bung rual le na suma hek lawani chuan panina chuan hun ol kan nga pha poka chuan pathumna chuan hrisel na atana thani chuan chumi lo po atanga tamanga hei ni tina in bual lawa kan thei lawani po in kan kapte kan sakle ke pha pak mo sabon ni na nuai lo athaberani tin mithiam te chuan soi ni chuan he kan mai te kan te le kan dul ta na ni tin sabon man lo turani tin an sei pokani chuan he kan vuna hianin ama mo in ti thiang hin theina tel ni nan sei poka maro chu hei mechatan big ero chuan hei make up ten lo man thina wangin mechatan big ero kha chuan in ti fai kha chu apoi lawa achan chu make up in pel chunga mut kha thalawa chuan mechatan big ero chuan tuna karon sei tak mai le dultani tin sabon manau tur ti karon sei rual khan make up te khatianga lo mang theni wang khan mechatan big ero kha chuan apoi lawa athan chu lo thei lo ni wang khan chutian ni lem lo kha chuan nge ni tina kha tana sabun man kha thalawani tin mithiam tan an soi ni ole tun trumatan chuan khati zong kha lo ni le phot se ilo hlok pui ai lo tangkai pui lenge ka pe se ya chuan ka video te mi lo like sakla theiram chuan mi lo share sak vela chuan ka channel te lo la subscribe lo ni chuan khongai takin mi lo subscribe sak ve ta ra next le peka te next video tang thajok ron ti chuale je kan tumanga channel hi itanamal somna ani zel theinan thei top ron chuwa tum zel do nia point se thlir tu song te zawai chunga lom thu ko soye